Chỉ bay vek ule với nã chuan bawngsa leh chow tui taka kan dan kan thlir ho dawn ani kan mamawh te chu purun var leh a hnah purun sen bean sprout light sauce dark sauce rice wine cornstarch bawngsa khi gram zahnih som nga ania khi kan chow man tur Chinese chow ania chuan tikhian purun khi kan chan phawt anga akwang lam kan dah hrang anga khi purun sen ania tikhian lian pui kan chan anga kan chan zo a kan phel sin vek anga tikhian nakina kan nanom thei nan chuan purun var bul lam khi tikhian alaya kan phel bawk anga light sauce tir fian te khat dark sauce tir fian te chan ve nia fian te khat cornstarch ania tir fian te khat kan tianga chuan kan chaw pawlanga vai hian tikhian kan chaw pawlh zoa chuan kan chaw pawlh zo vek nuah tel tir fian te khat vel kan te lang nakina kan chow kana kan tel tur sauce kan buat sayang light sauce tir fian te hnih le dark sauce tir fian te khat kan chaw pawlanga kan dah hrang phawtang masabera chuan kan chow khi kan chhum so phulh anga min sa ani awangin chhum re ngai lowa tikhian tui a so chhuah ve le a suan mai the ni tikhian kan bun thlit rualin tui votin kan tleuh nga la a in char tur ve nan anuah tel tlem te kan leila khi pawh khi in char tur ve na tho ani chow kan tel tur zinga mi purun var bullam le purun sen bean sprout kan kang masaberanga kan re ngai lowa a thim sol chuan atok mai a chuan chi tlem light sauce tlem le rice wine kan telanga kan chaw pawlang minute khata tanga minute ni vel khitia kan chaw pawlh nuah khian a tawka thlengah kan dah chhuak anga kan dah hrang phawtang tuna chuan bawngsa kan chiah sa kha kan kang dawn tawh anga tikhian tel tlem te ah kan thlak anga asat rual huna purun var kan thlak le ang chuan light sauce thir fian te chan ve vel ka tela dark sauce tlem te nen chuan rice wine tlem nen mani duh tawk anga mawi khan tel mai tur ani a minute nga atanga minute sarih vel kan kanga kan re ngai lowa chuan tikhian a min huna thlengah kan suak chhuak anga kan dah hrang le phawtang chow kan kang dawn tawh anga kan chow kanah khian tel kan tel tawh lowa kan chiahna kan tel tawh wang khan sauce atira kan siam sa kha kan duh tawk tikhian kan pawlanga rual mawi deuhin kan chaw pawlh vek phawtang
to bera chuan tel tura kan sa ho khati khian kan pol le vek anga purun na po khati khian kan pol to anga arwal the ang berin kan chaw pol vekang tikhan bawngsa chow kan siam chu kan lo zo ta a in ngai na zong te ani ve chuan in lo siam ve nge do nia ka video te min lo thlir saka wangin ka lo me